Pima Fili hey line office a hen kan han leng lut loka wena hen interview turte in kan sia ei ang na ber nge nang lo sia em ti kha nang kan han hi nei bera kan han zot group D staff pani lak tu na ni a ange ni office staff kan han ti a khan group D tho ani a office a tul la khoyanga ma chu mi pialam chu he wat kan ti ve la ma po hian rong lo bol thei tu ra ni ti ang khan ni chu office a tla tamang office staff kan ti kha chu chuan ni le qualification te omem qualification a khan class 8 kan ti lo mo class 8 mo chu ti su class 8 chin chung lam anol puitan thei angani mo ani chu chuan intinge dar sa veng tan thing dar som pakhat ti ka anya he again ni doctor in interview ni sa ni don doctor athu tur chin chu omani ang omani ang chuan kolkata local ma thu tur khoi khwa tang hi chuan no kan lo a helai kan level kan ti me te ni chuan doctor hogin ni mo la la tu lai dam thamo dam tha lom le bazar lam bieli kan khat riang me ai ka lom ka dat to ka tia mo bazar lam mi lo ba kal ngai lo ve Sunday school ti kal ngai lo an tia Sunday ka school dat la Sunday da ya kum khat thi lo rei lu tu ke sha em ka dat hi sa da mum de bo da sin ni yang de mo da sin khom ve lo the lo tu bien le lo mo me chuan hi to ku sau da chuan kan nar senior ber to ni a na mel po chhelwa vacancy omani de kan soitel sam ni ro se ri lo la hin an lo su interview turte kan han tilang zui ma an thadon hlom khop mai when helai work na interview turte ni a he an thadon hlom an la na interview chia lo wa hun la thing chia lo wa interview zo la ma te an ti thaim ti te kha la in zo te kan tum do ne tun din hun ta sun kan du tok ri ma Ore he manu na te chu ko khatam mi beng fachin khani tilgan zot lo do na he an interview tur ti be do ne lo khan he to bi sa medical porter ni a PCC porter tôi bị đập đầu tôi bị sâu đầm đầu này hi là gần doctor porter mà hi là gần bên địa na interview đó na rồi bị sao ta tur hiền forget na paniro ka chumi at interview la hiền interview tur ten lo kom tin set ta hiền
อันซุ่มเรียวไม่ตัวมาอินเทอร์วิวตักทีแล้วว่าคันคันดูตกมึงเนี่ยนายอินเทอร์วิวที่อาถ้าเขาไปแต่ปนไม่เท่นี่อันน่ะหน่วยหนุ่งเด้อว่าว่าเลยตัวพี่บาซาวด์บาซาร์นี่บาซาร์เสร็จปะอันซาไปฟิลเตอร์นี่ตัวจนopposite tak hian motor ke siam na lo ma pusangan tu na polo siam me ka motor ke siam ngai siam mo tan chon ore are te kan hanin zot longa thil nge riat te thabe riat chin te chuan pusanga nia ole motor ke siam hi anga truck ke ang chi te hi ang zat borvel ngai beng ami atiu pa apop te han thak vela hi an bel truck ke atiu vel an thak sak vel tak a hi cheng za thum bor vel yan kan thak sak thina ami truck kan ti pui no truck ke lian ho hi mo chuan en lo ke hi nge 407 ang chi ke hi ate de bem ate de wa 407 ke 909 an tiang chi heng tiang ho te hi azan hi somha ten kan siama in dot thasel mo sumo heng tiang ho te hi za somha hemi are ta ni ya pick up ti te 207 chu siam hi har le de u ka pick up ho hi zan hi somha zan hi ten ni vel ya siam har da na zir hianin car lamchi ke hi hemi ate hi car te ho chu za borbel hin do tlang pui bike ke te po siam thei thunga tro siam thei lo lo chuan ama hi dor nei an nia jcb ke king kan siam mo pola active ani boka ama hin dai lo ve thut theya in mo lai khan ama rem chang lo ve thei thowa mani ponin siam kha rem ti zel thei thowa in siam thei zel don ani chu lo le me to pi sau bazar ani bazar se tu na same ka bazar se opposite Mizoram ke siama po athiam ber ne Mizoram hian motor ke siam to thiam ber pol ani ti kan sei do ko la ngai lo acha em don ni tu na kan ki alo bel me ka chuan ama hi mania ki ma nge in ka vam huwa Sunday a hian nge bike ke siam ngai hi oma chumi te chuan anh khom kal tu hi kan kal thei don si lo wa an ti at lo mai an di la anh khom lo pha chu tiang te po chu group kal tlang kan YouTube kal tlang kan han sui rau nge nge at lo mai ba ta ko than pui te khan anh khom lo chan khan lo the lo ti kan hla ba at lo ngai wang liu wa nge kha pastor training mi kha kami siam sak ta pastor training lai khan nen lak lo ve lu tu wa ani po in khom lo phai khan ama hi rong bol tu ni bo bi siam siam sak hian ania patlo ngai lu tu ko de ma se man lo rem chan te ve theya khati khan manin ai siam thei a khol mang hian man ro mang hian ai siam thei don ani ti kha kanan soi tel le ni se chuan to pi sau bazar ne ama in ania motor ke siam ngai kinom chuan nge pan reng thei ti kha
อันนี้ติเทียมไม่มันเทียมวักตุกประเทศหรอวะมาสิอินโดนีเซียมีกันนี่โอลิมปิกเกมส์บอลเมดัลิสกันนี่ต่อติงัดขันเนี่ยอัน practice ไล่จะหันหูจากผมครับไม่เห็นไล่รู้เลยอันหลังบ้านเลย Yan, buha labing ko le, ale, không hay khel don, school tlang min pui veng, player tan ni, thol tu ka.